tuna kan lesson tur hi Microsoft PowerPoint ania lockdown te ni wangin I manro thazok te nena recording han ti ka thei lawa mahni manro na yang anga kan record nu anga ya chuanin tuna voice da lunan po hian earphone mai ania an man a clear to lo poni thei ama ro chu a straight thei chok chuan min lo hrethiam sam don nia ti chuan a zirna institute a kha chuan tlang puin Windows 7 kan mang thina ta chuan in Windows 7 a chuan he da availam pang noilam panga start button ti kan click khan ta hian Microsoft PowerPoint ti vel chuan tlar du mai thina ni ti chuan tuna hian Windows 10 ka manga Windows 10 mang vein om chuan ta po hian alo lang lawani maya ma se han roll line mouse kha noilama hian aum ve thoni he te hi Microsoft Office ti lo manga ta hian click chuan Windows 7 ang thau khan Microsoft Office ti noya application sang kan zir thin kha Microsoft Word Excel te lo manga tiang chi khan noilama Microsoft Office PowerPoint 2007 ti hi lo don ni ti chuan tan kan click anga ti chuan Microsoft PowerPoint ti chuan kan lo load ta paper thar kan la don ni chuan he da availam pang chung lam panga Office button ti kan click new anti na tiang che kan ta po hian khi tiang an chi thin lo inject tur te mani chuan Office button a new ti kan click anga ti chuan he thin hi lo lang don ni blank presentation ti hi ti chuan chulai hmuna chuan he lai create ti kan zu click ang ating lampang loi lampang ani he ti chuan create ti kan click chuan ti khian tirh engma lom lo rawh vek Microsoft Office PowerPoint file tirh chuan lo nei ta ni ti chuan tuna hian Microsoft PowerPoint zir tur kan nia lesson hi lesson thum in karon then anga lesson plan hi drawing kat nei mu man lova ti hian atla chopa zirlai dan angin karon ti deu pop anga ama ero chu lesson plan lesson thumin kan thenang ka ti khai ero chu ti ngai to mi po hian tum dan sa kan he ti hian lesson 1 a chuanin hemi emma lova changa abling veka changa mahni tu dan mahni idea PowerPoint han siam chauh dan slide sang han siam chauh dan from scratch kan ti theng chu theng kha kan siam chawanga ta chuanin a chei moi dan te a theme a design sang kha tiang chi kha le a Microsoft Office PowerPoint shim so if you nan te kan hmanga ti chuan lesson 2 a chuan animation a ti chet velte a clip art han thun te engeni video han thun te kha tiang a ken tel thil sang kha kan sei te langa ti chuan lesson 3 a chuanin hyperlink te action button ti te again install templates kan tiang chi te hemi PowerPoint a ken tel thil chi sang kha kan sei tel don ani ti chuan PowerPoint presentation kan ti chuanin kan shethiam hal menga presentation software ti ka bani poka thu soi pui tu ani ber mai thu soi ti fi tu thu soi shim hi anei chara chuan be in engemo kan thu soi kha lo sheve se lo pom se lo sheve to se ti nam kha thu soi kan ti shim hian an nature and communication hian thil engemo mi pui ma kan va soi chuan mi pui anga kha tu ten shet tu va kan du ang chi kan va soi na kha nia ta chuan an nature la thu chuan thu soi hi kan beng la zong tak te kan nei nom ti zong tak te ni lo chuanin thil boarding chi kha hi ni le kha shima chu wang chuan presenter hlawhtling tam ni tu chuan kan thu soi pui turin ati chiang turin ati ngai nom turin PowerPoint presentation hi man chang kai thei tak ani ti kha kan soi masani ti chuan ten tirna ringe kan manang thu pui tan MIT Computer Center chanchin ve kha kan lesson tour kan PowerPoint presentation thu pui tu lo ni ta sela ti chuan chu tiang ang tur chuan tun hand slide thum slide level kan siam chin don ni kan che tu chu phek khat azo hian program dang a chuan phek thar kan la new page kan ti maya ma se PowerPoint e ro chuan page thar ti to lovin slide thar kan ti zel don ni veilam panga hian hei slide 1 na chu in ready sa al me ti chuan helai slide 1 na a kan du ang hetat lang tu china kan du ba kha chu slide thara kan kai to don slide 2 slide 3 slide 14 na kal thang
It's one important sila tuna kan mu masak bela hi text box an niya Microsoft Word text box te page maker text block te it's one in Excel at the point so kan in ang renga ito nang click tayo tu kan su thei ani maya it's one text box amagan no share box chin ang thu ni wang kan du chong kan sol som thei kan put lian kan put thei kan du chong kan delete theya kan du chong kan copy paste thei block flexible ani dan dan in rawh ngam sar kan quick velang it's one bit to ma thu soi tu chu ka lo ni ta ni ka thu tu chu MIT Computer Center ti lo ni ta style khat de making ka ron so yang hemi aya idea ni cha cha po in omanga amero chu soi dan ka mangom lo chon pher no idwa tin lo ti chang po tak tak po in omanga la shemi lo te po in omanga po mo per ma ya chuan helaya lesson hi chu kan ko mu na on samani soi se ni lo wa thil ken ten le thil ti ke kha le man dan po tam tak ti sang sang kha oma chu ma chuanin in ko mu na ang dewani ti kha lo she ba sa ta po ula cha ang ti chuanin MIT Computer Center ti thu pui mangin ni pui ma thu ko pa sei dong ta ti hian projector kami pui mai ka em ta kul mai ni ti chuan a speech tak tak a thu sei tak tak kha kala chan lo ta ngai tai la khati live velam ni pui ma lo in display tu ra tan khan ka thu pui kha kan da chim te MIT Computer Center MIT Computer Center Singo veng aizo taila Singo veng aizo Mizoram laptop a hian thil ka tai mai lo ka khor tlep mai it's on slide khatna chu kan lo nei ta there inan hal ta ni chu a slide khatna chu lipui ma thu soi turin kan in ready projector te engkim kan ka peng to khati lai lo in display tan te kan kan mang thei ani ti chuna thu puya ka lu chhodon tan ta slide ni na slide thar ka lo ma mo ta ni slide thum slide level thing in jam thazor zor te ti chun slide thar kan lak don chuan in ta na voi khatna tu ran ya lo mai kha chim la home ti a hian new slide ti lo om don ani heta hian ti chun new slide ti a hian at noilam panga hian zoom deuh ve to ma ta hian ang click tai la slide style chi sang sang kha taina ron om don ani ta hian ti chon kan hnuang khian Microsoft Excel lo zir to tin ni chuan Microsoft Excel mi kan khu thin table manga thil han display te enge pie chart le diagram manga thil han display te khang song kha a thei ve ka he mahni duang style kha than ni tur ani amai ro chu all some chin du na chun soi ta mai la helaya slide a blank top mai all some chi title slide kan ti hi mang ta zel mai la kan click chi hian slide thar chu len la ta ni ti chon available pang hi kan en chon slide 1 kan nei to a chu chu a ti ra ka soi ta MIT Computer Center ching aven ti kha spelling mistake alo omani he ta hen chung aven ching aven ka slide 1 na kan nei chu ni ya ti chon slide 2 na chu ala blank veka ka thu soi tu ra ka lu chan don ta ni ti chon in lipui ma lang se nuam de takin kan ta he a thu pui tu rani an na chip lama kan data ti chon ki min ron suggest sana ya ama text box rim shim hian ta hian tian asti atia click to add title atia thu soi tu kan ne ya a point a vai khai khom tu kan soi tu point ne khai khom tu khani a thu pui ber khanin chu khatiang chuna tur hisab de waron dani kha kan follow thap thaya emo mani du pon kan ti thei bo ti chuan ta hianin MIT Computer Center chin presentation pelai petur kania engtin kan chan ang course available ti chang tin chan te real ang courses available kan ti ha it's all available course also course vazir te also tan kaziak don tani maseki ain hlata spacing ten al lova so wachon inherent le de bila hedin it's all a khat moi to do velten he kan precise te ya emo kicking ai poi mo mi lo pon atai tlang pok thei tho bo ti chuan pakhat na DCA semester 1 in DCA semester 1 kanitani ti chuan mahni na DCA semester 2 hian exoten
DCA semester 2 DCA semester 1 pathumna certificates in thleng with financial accounting tihangan lo titani tichon tu lakhian center alignment na an oma kan du thot chon kan select anga kan lo zir to sa left alignment emo right alignment emo center kan du dan dan hang kha chu kan da thei ani center alignment na khanong te se mu no zo ing ga khe tichon tikhian slide ni na chu kan lo nei ne thota thot mai na tichon slide thum na siam mai lo lu ten slide thum del de point ni se to yo me o me mai bokila le me o slide thum na jong fee structures ting chi te ka lo highlight du tai la hian fee structure te kan ziak mo panga fees structure tichuan initiate to sani thawa chudle ba kha pe yom lawa amma sami courses available ti ni kha ba copy chom mai control C copy tichuan kan mek na slide 3 a lu le a duplica kan paste le a tichuan course fee te ziana turan to buka fra left alignment te khanum se hoyan nom le the tichuan DCA semester 1 ang column kan danga exam fee hian sang khat zanga le so intinan no da taila please zanga so comma course fee hian sangkwa atin amoi vak ang khakaron kher man to lawa mun hangan soitum a slide ka pathum vel tal bang lin chu khom se ka du bang type dap no ani a it's one semester 2 tin khana kalanga CTF kan time certificate in thleng with financial accounting ti kha o he chu vel sim simam angai bo kan page menga control C copy control V so tin zelin hei po hi kan fee structure vel tan so nei hi kan lo ring le top mai tuna kan soi tum ber chu fee structure khan ni wa PowerPoint lesson kan soi ni tu tan zo ka thuin chu chen khat khom se kan du wa me ani le ti chuan slide thum kan lo nei ta ni hi du to mai ana slide za ta hi chuan o ase mi pui tak tak ma ka soi tur ni tai la slide chu ti za chu ti lok thei lo kan soi tur le kan time frame engzat ing tianga ve nge ka soi don hemi ka khung manangin slide om thei zat ka chu kan thu soi tur thu puya zirte kan hun nei dana zirte na thu pu sang sang kan chen dana zirte khani zok dona chuma chon ka tak tak nen chon tu mi hi chu nang thei lawa tu mi hi chu lesson leu leu ani chuma chon slide thum hil to phut mayam ti chuan slide thum ka lo nei ta ni chu ti hian ama sab phela chuan thu soi hi projector tinen PowerPoint presentation tinen ani amo ingin pon ni sela presenter hlawhtling tak ni tu chon kan thu soi hi interesting alam dan tal dekha interesting thei am mu nuam tak mai alam dan sim po mi la pe hiu te kan ti thei ani sunga chon idea poi mo thil thar tu vani chung lovin kan font style kan than tur enteran he ta homa chunga font style anga te po khan ani chu hotop ni top mai ka chu a rei chuan ani num ma tin ilai chuan horop ler le lut tuk chher le thei lo ang chi kha ani nom ve thlok thei boka chuan chuan horop pa ngai tuk ni lo ler lut tuk si lo a om tok ve lang chi kan ba thlam thiam te kha enge afin thak don ni hi amoye ka ti ni lovin pa ngai tok pa ya hi lo mang chin te ang ani ne ayo zerian ti kan mang ni I chuan horop chulai chu horop thak dan kan in zir tir ni lovin PowerPoint presentation slide ka lo prepare ani chuan a fonts ka thana po khan kan uluk tur ani ani top ang hi chang chon ani oma zek ler lu tuk pon in tho tle ma hu nom si nal kan ti chi ka kan mitin ba jong them se la kha enge ani a clear tu tan ani lo mu anu mani thak kha ve le zor ang heng he zor ang nge liang heng thei te vel chinam heng thei chon hei po tle ma pa mai tok lo de kan thlau ve le zum nge
ini ta se fee structure la khan te po hian agency LBT elegant mang le chuanin ka fonts color ti te khang vel ka chu soi ngai to lo tu ra ngai ani helai lesson zir to tan chon chuma chon soi kher lo khang kan ti te uzum zuma fonts color chu le ta ho ma chuma Microsoft Word te Excel te ne ang lek yan dum tak deuh lek ka kan pe nge ti chuan fonts kha kan thlang ta zar sala a in chupa ngai top calibrate top lo deuh nge mo klema ziak nal ve deuh lek tu ran chi font style na deuh lek tu ran kha kan zong ta ti chong khalai ril ru te ka puta mai podela ti chon adop le chuan pakhat na tang bukin kan leang hemi box hi text box hi Microsoft Word te nen Excel te nen ain ang lenga text box ve thawni chu tianga lo ni chuan text box ani chi khan format atanga soi sak the ni ti kha kan ril ru ada ma ta bokila elai achum lama format a thil lem reng kan la lo kan soi sak thin khan format a kan lu chin ta ni hei chu PowerPoint lo ni tlat mai sia chu wang chon format atanga soi sak thei rawh khan hun danga kan hu mai lo eng style mo ni kha kan kalpui ve le thum ta ni ta chon ama screen ta hand shape style tin thut me lai achuma hi chuan ta hian pathum by default in ron langa by default in pathum this one to shape style ani chu theory at one question in effect thei by default in how many shape styles are displayed in khanin aron zot theya this one pathum ta hena langa asir killa hian ti hian at noi more ti hian kan click chuan a style sang kha ti khianin du pot chuan kan bathang thei ani khi kan chin taila ka thang kher lawanga ma se du pot chuan shape style kha du thlam tu ro mani tam tak o mani ti kha innovation tan kha kan lu zeu ne ro se ti chuan a eng po khala thang ni ta ila helai asir le che hian a soi sak zui le ngal dik thei a rong te kha rong chi sang kan feel dei thei a outline align calculate no bo rong chi sang kan pe thei so a shape po kha effects te kan pe thei ni ti khian chi sang reflection te a shadow te kan neitu thei 3D thlengin ka chu in lo ti chin tu ngai ta ti chuan a pia hian word style om ve le thung ta ni eng te hi Microsoft Word te ka chung kan hulem lova ti chuan word style a pohen by default in pathum thau alo so le sa a ta chuan ama kan soi tak chi ang tho kan asir in tlar tha a hian ta hian more hi hian lu taila horop style chi sang sang ka kan thlang ve the ni kan thlang chinange hei thlang chinang kan thlan tak chi khan ama style aron ken ang kha aron puta a ki ron pong de level in boss kan ken chi khan om sa ki chu ama ron chomani aim chi ya po khala thangila asir le che thin in tlar tha te atang hian kan du angin again kan soi sa le thei a rong te outline zai atang line zai ang chi hor color zai ang chi hi kan thang le thei boka line text effects te po kan pe thei shadow te kan pe theya reflection at noya hian in nge niang alim tha ang do ro an thiam thei chun thil tam tak ti chin tu ka in nei ani bele ta chun 3D rotation empty thil apa ngai tu ni lawa claim han ti dang lam de pe kha ni alo la ni pui neitu na kha ava ni ava pot chuak pani don me ava chau chuak de thei ni thil ap mu no ma mu anum khan chu ma se khami kha le lu du chu a cha thin chuang lawa claim han dang lam de de zai nge heng te kan ti chin ni mai ana le chu ka ti ho wa heng te kan ti chin ni mai it kan chia har chuang ni lawa mu an ma thawana ani apa ngai top ni lo de ma se mi ti kham ko pa rang lu tu ni si lo nge mo ni tui mi tle thei chu ang chi han than ni mi te kha in du zong emo in tui zong emo trying ti zong ni dona lam chon helai text effects ni chunga ri ni khan tam tak khati chin tu tam tak o mani kan soi seng lo text transformation han ti te chi sang in ki master ken chi sang kha du kan ba apply thei so apply her to me ang a trial lu tu to palang yang che khan text box an ni wang tak hian a box khat thei chu box ni an nia asang ve ve tin mai thunga an mani box khat khan format chunga shape style ina aken te thil sang te word style ina aken thil ti sang mang te kan tokin kan soi sa thei ani ti kha shele podi kha
again productive do ta ka thil wat chik tan chon presentation PowerPoint chauh khan output khain ang lo ve thei ni chu chu a tha pe le ka ti na pon chong lo chan ka tan idea cha ta no shet reng lo tu thil te an pa ta ki concern ni ti chuan di khang kan han soi ta zong chu nge ni a ruak mai atanga mahni tu dana presentation slide siam chauh dana ni phota ti chuan chung kan presentation slide chu exact po lo in en thu po lo chu ila a hlawhtling chung changa te ang ril ru nge puktur tin eng ang hlawpol thangila text box sang te hi ama hian ram chom an ya chu format a changin thil sang le soi sa thei bokani ti kha kan soi chin ni hot sela tuna chuan step khat dang kan soi kai lem chu design ti hi liang chunga hian home ni insert ni design te hi ni design kan han ti hian heng hi ron tlar phei ta put me heng hi theme an ni theme an ni theme kan ti chuan in thei in nei ni ko te po kan chen ho chu kan theme chu assembly ro se kan ti chun sen furu me ya ten se kan helai theme a hian eng po hi va thlang tai la slide chung suma ti hian an ron in apply thak te kan theme ni he mo chun a theme style a khan thil chen khat aram choma wangin kan thulo chut po sa teng te khat ki ti ram su boi ta dewani a horo a rong te chuan chun kha kan theme du ang kan thlam fe po chuan atang chuan in eng ma kan pi mind theme no thlan lok te poka fin thak thei don ti alam ta poka ti chuan in hei hi eng tin pon kan theme khan dun su boi se kan du ang kalara kan dong in kha ka chu kan siam le yin kan da le thei tek thawani ti ka chu kan chen tlang mai o me ti chuan right alignment an ram da ma te boka theme ni ron ken te kha ni kan du thok chuan angai angin center alignment ati kan da le le ka chu va soi sak le thei lek ani ti kha kan soi le ani chu design chunga kan om me ka theme kham dan ti kha ni ya ti chuan kan duang theme chi chang ka ti khen kan thlang theya thil pakhat ka kan apply chin ni me ya tu mi bi ka tan ka chuan ti chuan eng theme po lo thlangila theme chen kha hian graphics anei ve ni graphics ti chuan graphics kan ti chuan hei atnung lama chei moina ang che kan ten che ho hi ti chuan in hei ta hian ading lampanga hian hide background graphics ti lo le ki graphic ki kan du lo ni chuan hide ti elai mi va click taila ti chuan alo bo ni mai ma se khalai kha kan va click ro chuan kan om mek na slide chok kha ain hide sel avaya slide zong graphic ki bo vek se kan du ani chuan slide 2 na kan kalanga hide background graphics kan ti lenga chu tin zelin slide 3 slide 4 kan kalanga kan page zel thei ma se atina tu zok ni kan sheta kan nei mo lem chuan ki pe careful ai chung lo ni ti chuan design kan ti chunga chuan apoi mo to la chuan kan slide ho kha theme kan va pe thei ani ti kha ani ta berway ti chuan theme kan pek chuan theme om zia chu kan shet to kha ai nga po ki pe ila kan slide zong ai apply vek ti chuan graphics nei che lo ni chuan chu theme chu slide tina kalin hide background graphics ti kan pek chuan a graphic kha abo thei bo ti chuan kan theme khan a zel khan helai hide background graphics ti chung che hian background style ti hom le boka ti chuan background style a hen kan lu chuan color chi sang mi ron chok chua sak ta ni te hi helai color ron lang po hi he ta kan theme khan patran ang deuh zel khan ron ni do ni avar ni emo enge ni a cream rong deuh ani emo em po ni se he ta kan theme la nei no beidan tinge kan tiang softness hardness khatiang bil khan patran ron ni don ni ti chuanin noi hen hei kan du hi kan thlang thei kan du chuan theme ina ron ken telani khatiang mang oi deu rong nei no be ni chik chek ang chi kha hei kan click chuan vawiin ti khan theme zong ka kan thlang thlan mai ma se format background ti hen lu tai la kan theme tham to ma kan lo tham to ina a ken tel zel ang mil zel khan solid color kan feel du chuan solid ti an lu tai la ti chuan te hen color ti sang solid color ti sang kha aram da ang chu po chu atira kan theme lu tham to nei no be dan at the tram ka tim ang chi le tak se kan ron ni zel to ti chuan gradient feel ate ka tin chi kan gradient color ti sang kan da thia chu tiang in picture te khang ka kan thlang khazel thia ti chuan ai nga po kha lo thlang ta ila helai subscreen a helai dialog kan om lai chuan he ta hen apply to all ki mani apply to all ti click chuan kan slide zong soma alwin apply thale bekam
ase ka click lem lower close ka ti chuan enge ani tuna ka mek na slide ta che tuna adang lamang che hian arang dang mamang slide dang khoi boi la ti na ni du lem lo chuan anga ya khan kan kal le le thei buka ti chuan in kha design ti chunga thil gang khoi thei vel soi nan chon mang tai la tok le mi o me ti chuan in hemi lesson 1 a soitel atana ka ti pakhat chu hei thim te hi chu hian annala tha kan ti ni po chon ti hian kan ring tang the ni maya ti presentation shim hi mu nuam tak rong eng rong shing chi sang thiam zong bel lang chia ti chon mu a hriom thina a rei ko phei chon hi chu thiam thar ni mo thiam zong a bel ni ti to ang ko phian ve ni simple si mu nuam si tiani an en reng puwa mu nuam ha dam thla comfortable te sei me ka ru ruwa da thiam te po tha ve bokani chom pakhat he chu kan duang picture hi background atan kan mang thei bok he tu na ka khol mana hian picture te fakhi a om lawang ti ka ring dewa no ro insert ti a hian picture lak lu dang ka so yang insert a hian picture hi oma chuan picture ti kan baklik chuan kan computer ra picture na kha kan bazon ngai ta ni te in nei thalak om lawang tami hi engemo lo mang sin do ni la yo nem ka klika insert kan tia izo aron lut ta ni kian ka picture ta ichon hi ka du angin a sei pi ka siam thaya entil nan mei background picture top atana kan lo mang du ni chuan a khat to khan kan potanga ti hian kan share jeng tur chu atnunga thuziak te engkim om to chuwa chon he kan picture da lu hian thang thuziak te kha chhera ti har tur ani lawa chuwa chon coloring a hian nakila chon photoshop te thiam to chuan induk thalin a color kha chuin khoi dang lam thei tun pi ka ejona ma ron chom ho hi he ta veilam panga hian om ve ni format ti chung veilam panga khan ti chon brightness te contrast te recolor a hian nge ni ti mang thor chinam te ka lo mang chin ta ni yang ka duk thal na color te ka mang zo ta mo ti a khan helai tuna kan mek na format a tho hian center back ti lo ma heta hian center back ti kan tik chon a nu ma ti khan ai son phei top me do ni chuwang chonin a background zo hi du thu samani to chuan a thu hi chen nuam turin kan khoi dang lam thayanga chuti line a thu hi kan du thu samani to chuan a background zo hi a color bati dang lam de te thu zia cher pi har lo tu la engemo kan bazona a contrast ni mo brightness ni mo le recolor chang shim bokan a thu cher pi har lo tu chi engemo a thi mo kan ba pek thiam kha ngai don bokani ka chu kan ko hu na ni sela thalan chei bok na hu na om na ba ti khan picture hi kan du chong kan la lut thaya background tan te kan hong thaya background tan khero ko engeni chunga lo om ve me tu chi tan te po ai din nan ai lo mong tai la lo tai la ei la lu hual che khan he PowerPoint khan ti engeni a sei from kha picture station from kha te ron som ve le ni entiman a circle kha ta lo om me tu chi te kan ta se ting te thang tai la biela potteila five ti kan dom me te se kating chi kan da thei don bokani kan du phot chong kan du kan rem chan dan kan vil ruwa dum lang se kan tin kan picture kha background ta ne mo asira lo lang tu mo ti kong song kon kan mang thei bokani kan lu thei bokani chuti lai chon background picture hemi khala ki kan pang don ni chuan thuziak chera ti har tur ani lova a coloring te a thuziak zo ka le a picture zo ka soi sakton thalin soi sakton theni ka kha kan lungsi ma chu ka kha sheta bokila ti chuan kan le sun wana tan chon khang ho kha ni ta se la engge summary kan so ni on PowerPoint Microsoft PowerPoint 2017 hemi artwork fik atanga paper tharla slide tharla mahni tuwa hetia presentation siam chauh dan ka kan zir chu ni per masa ta chuanin kan thu soi tu sang body ka slide sang kan rem thla a dot le
horop style font style kha kan han thlang le zara kan lungdum zan tu lang kha chuan chumi zoa text box thu kan chun na reng hi text box ni angin text box chu program dang apo kan no hriat to chin angin format atanga soi sak thei ania chuma chon text box le achhunga thu kan chutte soi sak thei na tur aron ken tel chi sang kan ko ni sela ti chon adopt le chuan design chikhat theme pek dang te chu theme in po pe la ken tel chi sang kan hriat tel ngai te kan soi tel le ni ka sela ti chon adopt pera picture la lu dan chon picture kha kan du chon background picture kan mang theya background picture kan mang theya kan du chon background picture kherlawa asira lo lang tu te khoi khoya mo lawin so ve shim tu ten kan da lu theya ti chonin picture a pu han kan soi kin no zo ka picture effects ti kha he that slide one kan soi la ya again reflection te shadow kan tian zong ka apek thei dek ani ti sang tam taka omani ti kha no shetel ta bokila change ti chong khang zong ka lesson 1 chuan kan zirlai ni phot prop se